Gebin Society member how chu anlo langa Instagram lama ari thu post chu anlo soizui me kani cha hi chuan thinrim takin ari thil post hi keimani chungchang ani hi Gebin Society soichiat na ni min hi bula chuan atia tin ti hian soizelin minin naitir tu chudang ma hi nia kan thian hawa aron tel ngam na po nang ma vekani ti in cha hi chuan min hi chu a hauze ka Dongbu police station chu lo lang le in chuta chuan Mr Jang chuan si hian chu thuzot fia me kin ari melcha dangte ka munwal to a chu tiang ho zinga chuan idang lambi khle mai nang ma ti lo hi chu ari huat na hlirin an khata ti in si hian bula chuan alo soya si hian chuan ari khan amma hlen tum lian tak anaya thudik chuan I thian te tu ma atilom tak tak ngai lo ti tongkam kha I sheve em ti in azot le ta Ari kaduna chan em chu arin oma alangtlang em bok officer chuan ani le ari nen chuan mi malin kara buaina in nei lawani mo ti na zota si hiani chuan o nei lo ti in a chang ani sin a in thaka si hiani chu charity bazar atang chuan hofel deuh chia a pasal te jun chuan I chau mel hle mai in zo nuwa jun kiang nen wine in dun ni in kalo shia cha hi in min shila Meiche pakhat chungchang aron thinrim khop maya tia ashil lai chuan si hiani chu cha hi chuan aron kol ve chia si hiani chuan o cha hi enge ni ta a ari in Gebin Society asoi chei ti chu enge omzia ti in alo chang wata ari nu chuan rilru ha mel takin ari mulai chu akai thawa anu chuan thinrim takin engthil nge iti le tak hi ti in a phone chu a entira ingai tu an abuai thu ta mi engtin nge hetiang thil te I post tang mai tin a hawbok ari chuan inga ngei lo boi ve tin a chang le ta anu chuan ingai tu an nge I nei tak hetiang thil poi takte I posa mi mol nu tin a hauta zeka anu bok chuan soi chun zom zelin enro I followers te hi an tlaniam tel ti muem tin a phone chu a entir le a jinai le cha hi chu phone a lo in be mekin ari chungchang an lo soiduna Ari followers an kiam thu te po an soi hani ma se an ma ni po chu an himbi lo awangin an lung oi lo don hle maya so ari te ang mai hian min ti boy tur ani lo ti in ring tong takin an soi ani ari chu sin hi agate office a chuan vakalin min hi po chu a om ve boka min hi chuan thinrim takin tuna lem ka chan na hi lar I du wangin min ron pan ani kha ila sia em ka hlo tlin na hi min thi ka wangin Iruala min nu niam ve hi itumamo tin alo an khuma ari chuan ilem chan na kha du tokro thokrim vak du su kata na poimo em lo karil rudik tak ka sei chuak mai ani nang ma atanga ka thil mu le ton sha ta changte in ka ziak tel bok atia min hi chuan I thil ti awanga kan torna mek hi ingai tu pha em ka fi ni se aboi zo ve ka tin ang ton to na si hia ka chuan lo soi ve in chu chau chu ani hleinem ari fit hian atuar ber atluk chet pha mai kani zan kha thil thu in followers sang thum a hlo mana karirudik tak ka ziak chuak iti mo tu mishing in nge chu tiang social media pho chuak ngai ti in alo hau mek boka cha hi angelai le jinai te chu live making an followers te na an soi fi boka ari chu an shiat lo thule in zomna an nei lo le ari chuan athi ka wangin asoi chia te an pu bok si hi ka te office atanga achua pa chuan ari chuan si hi kana ashil hate comment Instagram lama an lo siam chungchang te chuan aril ru an lu khat deuh renga ari chu ma chuan si hi ka chuan ilar don chawa hate account inei ngala ngai tu chiang ro I followers ho kha ilam tang reng tur te an ni khatiang ho kha an ngei tu na chengin I selep ho nen in chian thataka anin ngaya I thil po sawang khan enge theng tur hi ingei tu phalavem ni tuna tang chuan boina ain tran don chi azokani ti in ari bula chuan alo soya ari chu bastana chuan dingin ama he da kauna athala kan post chu ain meka ari chuan thil angai tu chuak thuta Instagram lama a followers pakhat BBB famous ti chu ava beta a ari nu le jongsu chuan Instagram lama ari an soi chian na te chu account tran siamin theito pin an lo chan ve boka chuti lai mek chuan ari chu ina lo lutin
anu chuan ngai tu mel takin phone call ila du box si lova kalau ngai tu lutuk man jelom ti in alo chon wata ari chu ruma chuan alu ta de ani Instagram lama a follower pakhat BBB famous ti nen chuan ma an la duna BBB famous chuan ari chu tranpui a huam thu te a shil bok ari po chuan harsat na ato lai me kani awangin alo pom ngal mai boka ti chuan online community dang misi antia chuan Gavin Society ho be na an post hi yorangi chuan lo muin midang po chuan an lo shevele boka an thu po sa chuan ti hian a inziak lalfanu chia lo chunga thil theng ti a thon thu an phua chuan posa ma se chumi lo mutu te chuan Gavin Society le ari ani ti an thiam ngal veka comment a chuan ari tan lampang hoi zonga comment po an tam khop mai misi lama an thu post su Instagram lama copy le in ari tan lam clear comment a om tamai ari chuan a account ama fak der thu te chu hiarin a hlim pha hle boka ari lam tang po an tam le ta hle mai a follower po sang kwa lai an tling vele to boka ama po a hlim le to hle bok jun kyang chuan ari Instagram account a athlak po sa chu en kwalin a like boka ari po chu a follow ngal bok Instagram lama a chian charthar BBB famous nen chuan DM a in bezui zelin ari chuan thil engkim apa ngai le ta ka wangin lom thu te a shilwam boka ari chuan shia chian duin tunge ani azota BBB famous chuan nangma tranpui du thu che ti in min setop jok mai ro ti in alo changa si hi ani chu apasal nu in leng tura ati awangin awaleng phaya anu chuan cha hi ka ngai to lutuka bedroom mastangin alo chuak du box si lo atet lai tangin ithu soi hi chu ao ibrazela khongai nangman min boy pui sak theyangem ti in angena si hian chuan cha hi omna chuan lutin engtiga nge puiting taka ituma ti in cha hi chu abia cha hi chuan thinrim takin enge kabula chu isoi tuna chuan soari in sing chuang followers anei tling to a chumi awang chuan ka followers po an pun theilo pha hetiang boina thlenga wang hian ari chuan 51k live followers anei to asin chuti chung chuan kalung oi ringami ti in vin deuh tak chuan asuya si hian ni chuan engtin nge ari thiam lo ti imo pu vek thei ari chuan a account na chuan a soi du zong le a vei zong te post theina dan chu anei ve ti sha thiamem zaidam taka a shi lai chuan cha hi chu au deuh tuara jun kyang tak ngial pon a follow ani hi keipo min follow lova suari chau hi jun kyang an a follow suari chau hi jun kyang an a follow om chun ala ni zui enga tinge ari chu anga event big ma tin ang buana chuti mek lai chuan ari chu jun kyang an dinner puya asom na chu ti hlotlingin jun kyang atina chuan avakala jun kyang chuan do kana lo ngakin ari hena chuan wine hi ituiti zong ka sha lo wangin ka ina thaber hi kalau chop top mai ti in alo shila ari chuan amel en ngot pon aman tau ti asia thle mai chutiang che chuan helai hun po hi inrem siam na mai soina hunatan chuan aro puima ma ani atia jun kyang chuan ani le kathil nei te hi ka chuang le anga ingai ne mo chutiang lam ani lavania adik lo lamin ngai lo la hetiang hunatan hian kalo in buat se mai ni chu chau chu ani tin ashila ari chuan soisial na kha ka hnu kir le a thil sia chual ka nei wang ani tin asoya jun kyang chuan ma ni thiam no na rang taka in pom na le ngai dam namo engi omzia tin a zot le ta ari chuan nilove ka chak lo sa ni ti ka sia na in dona hian ka tel ngai lo hetiang khop hian mi chunga ileng ang ti ka ngai tu phalo ichunga boina ka siam chuan ka chak lo sa don ti ka sia mi do izep ang ma ing ka chapo na te da tha in tlan chiat chu ka thang zo kani tia asoi zo chuan ari chuan min lo she thiam la ka kalsan phut mayang che i zo na chana chu i muto boka ti in do kan chu tho san atuma jun kyang chuan ani chuan engwanga boina ka tran ma sang nge ini tina zota engemo thil tha ichunga athen irin wangami ka soyom zia chu social media kha ithlak te po karon like a ishe lavami ti paina phone chu amua ka follow bok che kha ati chunjom bok jun kyang chuan tranpui dan ka thiam lo che a ma se tunge ini ti hi ka chiang duwa engthil nge voina iti a enge iti chunjom zelang chu tiang thil chu I followers te I share thina tina suya ari chuan idu du dana min kokal the emo min ti mi ti pen room takin amela jun kyang chuan karil rukap tu reng ani na chan hi she du ani tero ti in azot let ari chuan
ka thu soi ni lovin I thu soi chu ringila ti chuan a thamai engwangin nge iril ru chu a kabreng ni nang ni ang tat hetiang boina te tham tak hi nge event zui thampo ani si lawa ti na sia jun kyang chuan lal fanwa siam tu ti tong kam hi sheve to em tuma wanga thil theng chu ni lo ma se min soi dan thin ania a chan chu keima aya hniam hlir ka de thin wangani ari chuan makte takin amela jun kyang chuan kathil soi tang khan ishe thiamem ari nang hi kamingai na zong tak inia idu ani chuan voi khat voi ni mai ni lo chumi ai tampo chu kan la in muzel theyang chumi hnuah chuan min ngaina ve mai the sin tia asom lai chuan makni mel takin jun kianga chu ari chuan a en reng ringota ari chu sin danga lo lang le in anun po ahlimin product faksak tura somna po chu ati hlo tling zela a chanchin po in social media chu alu akhat ne to hlebok social media lama chuan modern day Cinderella ti ten celeb ne na anin date ang ten an soi mek boka si hian chu lo lang la in jun kiangan cosmetic thar alliance na akal tumin alawin siam meka apasal te jun chuan voin chu min lo she thiam turin ilo soi mei donia jun kianga kha so ari ti mei chia khanu laka tangpo khan film khur turin min lo she sakbok donia ti ina cha bok si hian ni chuan nui pa in engtin nge chu tiang thutang te chu ilo shiat ve a tina zota te jun chuan mi soinom ti zong takania kha mei chia wang khan social media account te asiam phan tia mi pat mei chia ta ma pu ming chetu kha soari thawani boka chu wang chuan atan mi chedang thade ulo soi pui jok ta che nang chu a thian tha inia I thu soi te chu angai tha ang ti in ashila min hi chu lo langin building kota chuan nga nei ni om takin alo dinga chuti mek lai chuan ari chu lo thengin car varnal tak me tang chuan aron chuak min hi chuan vapan nain suari enge ilo kalna car khom zia hu cosmetic lam atangin nang malam turin an lo tir mo engtin ngei ti bika miten omnu tin thinrem takin na lo tongkum hal buana ari chuan hem event a local theinan hian hlope kani irin nakha iring dike chuta chuan enge ilo boina turom tina chang leta min hi chuan kein hlo ka nei lo lain nang hian ilo nei bi kamo nang engma po ni lo hi tin tham lo takina tongkhuma ari chuan engwangin nge chu chumin zo idule hanjun kiang wa zot ro tina shil maka min hi chuan inin date ti thu mi in an soi kha tak takani ti nani mo alaka itak sai shalawanga mi VIP treatment idon tak mai tin ngeom takina tongkhuma ari chuan du tok ro engwangin nge izo na chu ka chanang tuna kan soi mek te hi chu thian tha te inkara chau soi tur zo kan don lom ni tuna chuan best friend anga lem kan channa po kan ti top to in ka sia ti pain akal san ta a ari in ho chunga waru chuan event ta kal ho chuan an lo ende thupa gebin society member te ho chuan an lo ngala mak an ti hlom hlebok hanjun kiang an ari wangin Instagram account asiam ve pha thule ari cha follow thu te po an lo soi ve mek boka hem event ta aron kalpo hian hlo anei big thu te chu an lo soi bokani lung oilo le oilo tak chungin ari chanchin an soi mek lai chuan celebrity pakhat yanui chu alo langa chahi chuan lo chibei lopin kanin hmulo na harei ta hle mai ilanal reng maya ataka kan hmulo na po arei to hle ani tin a thian tha te bula chuan in hmel sia tir ve boka yanui chuan chuti anin biang lai mek chuan ari local phei chu hmuin so ari an ti kha ani em tin phur takin ari lam chu apan pheya song yanu kania ari khaini tero ti in ava be masa a ari chuan TV ka mu thin chelom alo TV bok yanui chuan ka mu chak lu tuk chia heta ka mu thei chu ka lom hle mai ti paina chibaya ari chuan yanu in a mu chak thu a shit lai chuan ari chuan yanu in a mu chak thu a shit lai chuan alom boxi makti boxi chuan a en renga yanui chuan ataka po email thale mai Instagram a ithalak post te ka mu thina amoi ka ti hlom lutuk e account kha nangma en kol nge midangin an en kol sakche ti te azota ari chuan keiman ka en kola achangin ka thian nui min pui boka ti in an ti dun mol boka ari le yanu te in belai chu jun kiang le si hian te chuan achunglama tangin an thir dun rek bok si hian chuan song yanu actress khani mo ari ne na inin de ti thoma sia in company ne na contract in siam kha renew le adu box sia wangin ari be thani mo so ari hi chu mirul ru thale fel takania atop thleng kalpui theila ka ti hle mai atia jun kiang chuan
nang pon ari chu ingai na ni tiro kan du ain angani chu ama hian ngai omruk na ria wa omani mi ti hlim thei takani boka ti in si hiani chu ashila si hiani chuan jun kiang ari te ang mai theril ru tha le fel hi chu in fiam nan mai mang lo la chu ai chuan anun iti chiat main kalsan zo kang che hetiang anga ibum kwal hian miril ru iti na thin ti shiala ti in ashila jun kiang a chuan play kwal vel a chu tiang chuan kom ngayam ni nang ne na kanin kara po khan idu ang nge in thatakin kanin tha khani zoka amak hle mai keima zokha du iti kwal kani zok hlau si chan le wang om lova min kalsan tu zokin chu tiang thu isoi de maya atia yanui le ari te chuan thla te ladunin an hlim dun hle a yanui chuan an lak don chu Instagram lama te chuan a post ngala ari po chuan a post ve bok yanui chuan jun kiang nen in de ti thom om hi thu di gani em hun rem changa dinner kan pathumin kan ei hau don nia nang po komzel che ka du bok remiti chuan tia asoi mek lain cha hi chuan thinrim le ovin takin hey song yan wu ti paina wan ken lai chuan a the thoda yanui chuan jin cha hi engthil atha ngei ti hi ti in thinrim takin atong khuma cha hi chuan nang zok hi ani a to chu third rate talent agency a trainee mai ni thini kha tuna hian ro pui ta via wa in ngayamo bin tluk thei hi in ringami soari po hi jun kiang awanga nai ini anin de ti thom kha thudik ani ringami ani yang mai cheten om nen hian anin de tak iringamo an company ne na contract in nei chung changa thilati thei ve irin wanga be thamai chawini nang ne na karin zom na po hi kati top ngal boke in pani en hi chuan in kom tur om reng in ni hi engma lo me tanga ron lar chuak ve tan chia tin aria thi ka wang chuan boina asiama yanui chuan song yanui kani hi tuna ithil ti hi ka en liam mai ringem ni tin avin deuh shoka cha hi chuan nang zok hian tunge kani a enge kati thei ti hi thei hil zok em ni tunge iti boy mek hi shem ti in avin le ta zek zoka ari chu lo in rolin ani chuan tunge ini na isiat lo wanga mi midang chu ini na izo tak chiam mai ti na ron soya cha hi chuan engmoi soya ka chung te ti a soi lai chuan ari chuan I chung te ni lovin nang ma kha tunge ini ti min shil ta che nang ma jin cha hi kha tunge ini ti na zot le ta khau maya cha hi chuan ari dara anem pa chuan jun kiangan angai sak wang che hian enge motavia wa in ngai ani hi nangang mai cheten oma biak na chan che chu ati lai mek chuan si hianin cha hi ku churon dangin du tokro helai hmuna hen boina siam hun ani lo en kol da che mi mu nom tin an thlir thup che hi tin ron shila chulai hmun am ho chuan cha hi che dan chu video ten an lo la boka cha hi chu thin rim dakena chuaka si hiani chuan yengu chunga chuan thil thenga wang chuan ngai dam adil bok akor thak pui turin pon lama ashruai chuak ta ngala jun kiang chuan ari ho tur chu hmu in ho mai wa tum ve tia abiak lai chuan ari in si hiani chu awa hmua jun kiang bula chuan minlo sha thiam lok ti in si hiani lam chu apan phaya ari chuan min ran puya wangin kalom lutuk rule dan tur chepo kashelo atia si hiani chuan poi iti lo chuan kalo follow ve thei chiangem kasoi omjia chu social media account ka siam ve tu alom ti pa in a phone chu a khoi ngala ari chuan kalom ngutang atidam diaya si hiani chuan ilo accept ani chuan thian thatak kan ni chunjom theng tiro atia jun kianga chu local hnai ve in ani chuan kan pathum hian thian kan ni thei ti na ni mo aron ti ve boka cha hi jenai le anjalai te chu an account na tang theva life mekin soari in a life na athu soi te chu ring lo tur le dot ve ka soi thu te chu an life clear mek tu te chu an lo shila soari chu athi to thu le ani ang miten om kha chuan dam reng a phu ve lo ti te an soi soari chu twal that tu ani thu le ama tan em tu mi pakhat phat sanin a thadani ti ten an mo pu boka tikhan Celebrity episode 4 na atop le